Sarmama episode 2 kan ngaihthlak hun a lo ni leh ta. Ngaithlatuten ngaihthlak pah khan like kha mi lo hmeh sak vek ang a, comment tawi te tal kha kan lo hnutchhiah leh vek dawn nia. Thla thar kan kai chho chiah chu thla dang zawng aiin kan buai a zual a. Kan boss David-a pawh pu ber ni mah se a awl mai mai bik lo. Zan dar ruk dawn a haw te kan nei ngun ta hle a. Pu ber chuan kan hlawpun dawn thu sawi leh zauh thin bawk. Kan hah tlang a, kan buai tlang a, kan haw tlai tlang bawk a. Mahse tute mah nuam lo tihna kan nei chuang lo. Hnathawhna hmuna thil eikhawm te kan chin thar phah ta zawk a, kan taksa lam chau tlang mah se kan rilru erawh zang vah thung a. Rilru ber nawm hi chuan eng pawh ti la a tih luih theih vekin ka hria. Kan boss David-a chu kar khatah vawi thum te rawn leng ta ziah a, ka nu leh pa te pawn an hrethiam deuh tawh nghe nghe. Sarmama erawh reh leh vung vung tawh a, lo len a phur leh chiah lo a nih ka ring. Phone number ka pek zan la la khan WhatsApp ah message ka dawng a, number save tura tihna chauh a ni a, chu chu amah nih ka ring nghal hmiah bawk. Naupang thu awi tak ang maina number chu ka save ve mai bawk a, mahse chu thu bak chu hnen atanga dawn ka nei leh tawh lo. A buai ti dawn ila a hnathawh dik tak ka hre bawk si lo. Ngaihtuah zui loh chu finthlak zawk a ni. Thla kan hmang ral a, kan hlawh chu pung ta ngei a. Dine out te kan nei hial a, tun tum chu tel lohna chi ni lo, a nuam ka ti ve tlat a. Kan boss David-a chuan zuiin a phal lo bur a, mipa ho chuan an keng lo reng bawk a. Mahse kan boruak chu nuam daih zawk. Zu te inse chuan an rui emaw te kha aniang a, buaina chhuak lo ang tih pawh sawi theih loh. Pu ber nen hian in ingaizawng tak tak tawh a mi a, inveng lama kal zin thu ka hria nia, a kal chhan chu nangmah i nih ngei ka ring bawk. Ka thiannu Fakzuali chuan a rawn ti sur sur a, a rin thu in thil a sawi tawp tawp zel mai zawng a nih hi. I ti awm ang lo thei emai, kan inngaizawng reng reng lo, ani nen chuan thian mai chauh kan ni. Ka tih chuan awi loh hmel zet hian a check ri tlak tlak a, a awi nghal mai dawn lo tih ka hre chiang em em bawk. I la zep hram chu nia, min hrilh malek rawh, nakinah thudik chu rawn lang chhuak mai ang. Lungawi loh hmel deuh hian a tawng a, ka nui a ti za let ling zawk. Khawvel a ti tau rei lo ber a ni leh ngei ang. Kan hna ve ve chu kan thawk leh ta mial mial a, thla hmasa ang em emin kan buai tawh lo a, pu ber chu hna thil avangin a zin rih a, a awm lo chiah chu kan nawi tlang thei khawp mai. Ka thawhpui te ho nen hian kan inrual khat hle a, upa fal tia sawi tur kan awm lo a, kan department ah chuan pu ber David a tih loh chu kum 30 kai pawh kan la awm lo a ni. Chutiang kan ni vang chuan hnathawk ho chu kan titi rual lo thei lo a, mahse kan hna kan thawk tha em em tho. Zan khat chu Sarmama rawn leng leh hlawl a, ka chhungte chu ka pute in an leng vek a. Kei erawh in lamah khawih chhunzawm tur hna ka nei avangin ka leng ve ta lo a, mahse hna chu ka thawk sawt mawh khawp mai. Inleng neih lai laptop ringawt en san daih chu mawi bawk si lo va, a hnuah phei chuan ka khup ta tawp a, thingpui te ka lum hnuhnawh leh a, kan tawng tam lo dun hle bawk. Zan ina khawih zawh ngei ngei tur ka nei a, ka ti lawk dawn aw Sarmam. Inthlahrung ru zet chuan ka ti a. Ani chu lo bu nghat nghat a. Laptop chu ka on zui nghal a. Zep loah chuan ka inthlahrung ve tak zet a ni. Ka hna thil chu khawih mial mialin minute engemaw chen ka awm a. Sarmama pawh ka ngaihsak lutuk thei lo. Ka khawih zawh rual chuan ka zi mar tuah tuah a. Sarmama lam ka va hawi chuan lehkhabu pakhat hi lo en a. A tlei tleiin a tlei ve reuh khawp mai. A thutna lamah chuan ka phei a. A thil en lai chuan ka mit a la tlat mai. Ka sawng buk ang ka ti em em bawk. A bul ka thlen rual chuan rang zetin a thil en lai chu ka pawt thla a. Ka hlauh ang ngei ngeiin ka sawng buk ngei a lo ni e. Lehkhabu kar atang chuan thlalak pakhat a la tla zui a. Ka van che buai tak em. Chhuata thlalak awm chu en reng a, ka ke in ka va rap vat a, ka ke vek chuan ka hnuk phei sawk sawk a, ka zah dan chu pui tak a ni, engkim chu hmu hman vek awm si. Engatinge ka lo ngaihtuah kim miah loh le? Lalnunhlima khan ka songbuk chu lo la chhuak a ni ngei ang, chaw ei kham tirh khan a zai tak e. Lo dah fel vat tur ka ni sin le. Laptop ka khawih chhung zawng khan a lo en char char dawn tihna a ni a. Ka zak lutuk chu ka thi thei mai dawnin ka hria. Noel, A rawn ti sup a, a lam pawh chu ka hawi ngam tawh lo hrim hrim. Engtin nge ka hawi ngam teh reng ang ni? Ka sawngbuka thlalak ka bel zawng zawng a hmu vek dawn tih lah chiang ropui si. Ka maimit ching tawp ringawt a. Haw mai rawh, haw hram teh. Tunah tak chuan keimah chauh awm ka duh ri nia, muangchang suh aw, haw vat vat rawh. Kun ngul chung chuan ka ti mawlh mawlh a. Engtin pawh awm se ka en tawh dawn lo hi ni tawp mai. Ka hmu lo angah ngai tawp mai rawh. A rawn tih chuan zah lutuk avangin ka mit chu ka chhing nghet zual sauh a. Zawh buai ngai lovin a tawng dan atang chuan engkim a hmu vek tih ka hre thei. Khawngaihin haw rawh Sarmam, ka ti leh tiau a. Ka tap thei mai dawnin ka hria. Haiar kan kal lai khan hre ta se tun let hian ka zak lo mai thei. A chan chu tleirawl ve mai chauh ka la ni miau a. Tun thlenga thlalak chi hrang hrang ka lo la kawl teuh chhan chu a hre chiang tawh dawn lutuk tlat a ni. Awle, ka va hawng e. Ti sup pa chhuak thawm chu ka hre zawm zat a. A awm lo chiah chu ka room ah ka lut a, lukhamah ka hmai phumin ka au vak vak a. Engmah lah chu siam that thei a ni tawh der si lo. Ka bula phone chu rawn nghawr dat dat a, en pawh ka en peih rih thlawt lo. Khumah chuan ka thu awn duai a, ka sawng buk chu ka la pawm ran bawk. Ka ngaihtuah let zawng ringawt pawn ka zak a, Lalnun hlima te zik zek chu ka hau chiang khawp ang. A zai duh piangin ka sawng buk a la chhuak ziah a, tun tum chu zah nen ka thin a rim tak zet a ni. Phur lo zetin ka phone chu ka la a, ka message open hmasak ber chu ka thaw veng deuh huai mai tih hi lo ni a, a rawn thawntu chu tu dang ni loin Sir Mama ngei a ni. Min zuam phah sawt ka ring, mahse a zuam tur a awm ka tum hauh lo, puitling ka ni tawh. Motor hawn thawmah chuan ka harh a, zingkar a lo ni reng tawh a, ka lo muhil tlang daih tih ka hre chhuak zui nghal. Thawhphan ka nei lo chiang hle a, hmaiphih sawk sawkin room atang chuan ka chhuak a, Nunhlima chu ka zawng nghal a, mahse hmel reng hmuh tur a awm lo. Ka thawh hma lutuk lo avangin hna a kal turin ka insiam ta ringawt a. Zan lama thil thleng avang chuan ka thinrim thar kher mai. Nunhlima kha chaw eikhamah zai vel lo sela chuan Sarmaman ka sawng buk a hmu lo vang a. A thlalak ka bel khat tuar tih pawh hre lo ngei ang. Chaw ei dawn te ah Nunhlima chu ka pa nen ka hmu dun a, ka nu leh pa pawh ka zah zo tawh lo. Nunhlima chu ka hau hrep a, mahse kut erawh ka thlak lo thung. Duhthawh zetin ka tawng hmawk hmawk a, ka nu leh pa te lah chuan engmah hrethiam loin an lo chhan a, kan buaina chu hrilh chin nih loh avangin ka sawi duh lo hrim hrim. Ka lo tawng na deuh aniang. Nunhlima lah chu rawn tap pur a, mahni naute tap hmel ka hmu chiah chu nuam lo ka ti nghal vawng vawng a, ka khawngaih leh em em tawh zawk a ni. Chawi chung zawngin ka nu leh pa te chuan min zilh ta char char a, kei erawh ka ngawi reng a, ka hauh vak vak chhan min zawh pawn ka sawi duh der lo. Hnathawhna hmun ka thlen thlengin ka rilru chu nuam lo tluang zel a, hau chiam tur ka ni lo tih ka hre chhuak bawk. Ani te chu naupang mai a ni a, engmah hrethiam ve tak tak tawp nang. Rilru pe lo zetin hna chu ka thawk malh malh a. Ka thiannu Fakzuali min biakna pawh chu mumalin ka chhang thei mang lo a. Chawhma chhung zawng chu ka mut a off tluan thak thei a ni. Chawhnu lamah erawh ka mut chu tlemin a zia deuh a. Office atanga lo chhuah piangin pu ber chuan min nuih zeuh thin a. Awmdan tur ka baihvai thei khawp mai. Lo nuih let ve ringawt ila beisei a nei sang nghal viau ang tih ka hlau si. Han nuih let loh lah chu mawi chuang bik tawp si lo. Ka rilru chu insual nasa hle a. Nilai ni ni vangin zan lama rawn len ngei ka ring a. Ani hi chu Sarmama ang lo takin hun bi nei deuh hian a rawn leng thin a. A rawn len zan tur ka ring thiam deuh tawh a ni. Nichin khan kan inbi a, a hna a kai sang a, zan in a lawm a rawt a, nang pawh sawm tur che in min ti a, i lo kal ang tiraw? Melhlim zetin Fakzuali chuan a rawn ti siam siam a. Zung turin a kal emaw tih laiin a bialpa Matthew nen an lo inbe leh tawh ni ngei ang. Ka hre nang, Matthew-a chu ka van lawmpui ve. Computer lam hawi reng chung chuan ka ti thluk awn duai a. Ka thil khawih lai chu ka laklawh thawk khat a, ka khawih zo tep tawh nghe nghe bawk. Rawn lam kher i ngai ngem? I pain scooty hmang dawn em? Matthew-a nen kan lo lam thei tho che nia, i lo kal loh ai chuan lo lam che kan inhuam zawk ang. Ka kal loh hlau tak chuan a rawn ti leh a. Ka hre lo le, zan in tak chu eng lo nia ka tih laklawh lai chuan chuan lam a siam theih loh, chuan lam pakhat mah awm tur a ni lo, i chungte pawh keiman ka dil vek mai ang, i lo kal ngei ngei a ngai a lo ti thuai thuai a, ka rilru chu buai ta hle mai. Dik tak chuan inleng ka neih ka ring deuh a, lo awm bo daih kha chi ber hleinem ka lo ti sep a. Ani chuan min rawn nam thle sawk a, ka thiannu ni lo se chuan ka thinrim leh teng chu. Nang nu hian khawiah inleng mai nei dawn lo tih ka chiang aw. Ni leh lo, nang hi bialpai nei tak tak a mi? Pu ber nen hian in ni tak tak a maw? Oi Noel, oi harsa ka van ti ve. Amah leh mah chu inhnial te pawh ang zawk mah lo mawle. Ringawt che chuan inleng ka neih ka rin thu ka sawi avang ringawt khan bialpa ka nei tihna a ni lo. Chu bakah pu ber nen min sawi zawm tawp tawp zel tawh suh, kan inkarah engmah a awm lo. Ka lo ti bak hlak a. A la awm lo, mahse awm hnai thung tiraw. Oi, kei chu ka lo lai vel. Nang meuhin ngaihzawng i nei ve tawh dawn chu nia, ka hlim nge hlim lo pawh ka hre lo. Tipa chuan ka darah chuan a beng taih taih a. Duhtawk teh Lalfak Zual, i rin thu khan thil sawi vak zel thin chu a ni lo nasa thei si. Kan thawhpui dangte hriat lai laiin i sawi palh reu reu ange, a chi loh viau ang. Ka thil chhut lai chawl meuhin ka ti a. Engah mah lo la ngai lo zui. In mak dun awm reuh e, Noel. Pu ber lah hi hmeltha suah bawk sia. Nang lei hmelchhe ve reuh si. Chaw kan sawi chhuak ta hlawl alawm. Kan awmna lamah lo la kal zui. A tih chuan a hawina lam chu ka hawi vat a. Pu ber chu a lo kal phei mek tak tak a. Hna lam pawh ka khawih chhunzawm thei ta lo. Noel, scooty keng lo em kha? Tiin pu ber chuan min rawn be ta ngei a. Kan bulah chuan a ding reng tawh a, kan bul tih lemah kan hma ni mah zawk. Min en chiang khawp mai. Aw keng lo e, ngati nge sir, i hmang duh mi? Fakzuali hian a keng alawm, i hman duh chuan a hman theih ka ring. Ka tih chuan a then zauh a, a nuih chhan chu ka hre der lo. Hmang duh lo e, scooty keng bawk si lova, ban hunah thlah che ka rilruk deuh a, a rawn tih leh chuan ka meng buai deuh nak a. Ka thiannu Fakzuali lah chu lehlam a hawi daih a, sawi mai tur ka hre tawh lo chiang hle bawk. I thiannu rual hian haw suh aw, keima'n ka thlah dawn che nia, ti supin a kalsawn ta nal nal a. Ka thiannu lah chu lo nui dir char char a, a nuih chhan tak ka hre bawk si lo nen, za lo zetin ka nui ve ta ringawt a. Oi Noel, kei chu inawm dan leh in inbiak dan vel khan min ti lai vel lutuk, ka insum thei thlawt lo. Tiin a nui zawm leh nghal a. Ka rilru pe lo zetin computer chu ka khawih daih a. Pu ber min biak dan teh tlawng kha chu a awihawm loh ve em a ni. Chhum lo chat lo a hna ka thawh hnu chuan ka kut leh kawng chu kham hle a. Vawiin atan ka khawih tur chin ka zo ti tih chu ni mai a, ka hahdam ta huai e. Ka thawhpui dangte aiin kawng thenkhatah chuan ka tih tur a tam deuh thin a. A chhan pawh pu berin min ring deuh tawp a, a chang chuan a personal assistant te pawh ka ang lek lek thin. Hrehawm tihna erawh ka nei lem lo va, ka hna ni a, lungawi taka thawh chu ka tih tur a ni. Tlai a lo ni a, ban hun a ni tawh nghe nghe. Mahse ka thiante rual chuan ka chhuak duh ta lo. Pu ber hnen atanga nghak tura sawmna ka dawng tawh a, lo hawsan leh daih si chu mawi lo a ni. Building kawtah chuan ka lo nghak a, minute rei lo te hnuah hmel chu ka hmu a, min nuih sun sun pah hian a phone chu phawrh a, phone call a dawng ni awm tak a ni. Sawi tur hre lo leh awm dan tur hre lo zetin ka lo ding tawp a, ani chuan phone ah mi be mawlh mawlh thung. Tiraw le, kan kal dawn a mi? A rawn tih chuan a lam chu ka hawi thuai a, mi lo be tawh miah lo va. Nui sukin car kawngka chu hawng a, lut turin min thlek khum zauh bawk. Car a ka thut luh hnu chuan hriat nuam tawk chiin zai a play a, tawng erawh kan tawng lem lo thung. Kan tlan zel a kan ngawi dun char char a, hnathawhna kan pu ber nena han chuan dun chu a nawm leh nawm lo pawh ka hre lo. Ama zahawm khup a, tawng hmasa zawk nih chu fuh berin ka hre lo. Sawi tur a hre lo hrim hrim nge ka hre lo a, a ngawi reng ve tho a, chuang dun awm tak pawh kan ni e. Kan veng pengah kan tlan lut a, kalkawngah chuan zirlai naupang kan tawk phei nual a, Sarmama ka hre chhuak zawk mai. Ani khan engtin tak min ngai ang maw? A thlalak tam tak ka bel tih hre vek tawh si. Zahthlak viau mahse tunah chuan engah mah ka ngai tur a ni lo. Hmeichhe puitling leh hna nghet nei ka ni ve tawh a, tleirawl rilru la pu reng ang maiin ka zak tur a ni lo. Ani pawh khan a ngaihtuah zui vak bik chuang nang. Mahse ka zak tih leh hreawm ka ti tih kha chu hre chiang a ni. Noel, zanin chu ka lo leng ang aw, chhuahna tur te i nei em? Pangngai deuh hian pu ber chuan a rawn ti a. Kan inkawtah kan ding reng tawh a, min biak avangin ka chhuk nghal mai duh ta bik lo. Englo ania sir, zanin hian ka tih laklawh lai tak chuan a kut a lo phar zauh a, sawi chhunzawm loin amah chu ka en reng a, a nui leh suk suk thin chu ka hrethiam lo tak zet a ni. Hnathawhna a nih loh chuan sir min ti tawh suh Noel, David tiin min ko zawk mai rawh, chu chu ka duh dan zawk pawh a ni, a rawn tih chuan sawi tur ka hre lo lehzual a, ka ngawi ta reng ringawt a. Sawi zawm tawh la, ka ngaithla reng a nia, amah bawk chuan a rawn ti leh a. A nui hak hak zui bawk a, sawi ka inthlahrung vek tawh, lo len a tum hmel si. Englo nia sir, ka ti awmzia chu Pu David, ka thiannu bialpa hna a kai sang a, zan in hian lawm kan tum a, inah ka awm ka ring chiah lo, ka ti ve thei ta hram a. A rawn tawng chhuak tur chu ka hre huphurh hle a ni. A ni maw? Lo len chu fuh chiah lo a nih chu. Nak ti pah khian ka zin dawn a, mahse ka lo haw hunah ni tawh mai rawh se. A ti hniam deuh sup a. A lam ka hawi chuan hma lam a en reng a, pu ber a ni bawk si. Inthlahrun chu na duh tak a ni. Kan inkawt atanga tlan chhuah liam hnu thleng chuan ka en zui vawng vawng a. Kei ve tehlul mi rawn hnaih ve duh chu ka phu lo ngawih ngawih. Kei aia hmeltha leh fel hmeichhia tam tak an awm a, duh ngat se chu hmu teuh ang mawle. Dik tak chuan mipa dangah hian ka rilru ka pe tak tak thei tawh lo a ni berin ka hria. Tu mipa pawh hmu ila Sarmama ka hre chhuak zel a, ka khaikhin zel a, thil sawt lo tak mah ni se ka ngaihtuahna a awm zel bawk si. Zanriah ka nei lai chuan ka chhuah tur thu ka sawi a, ka pa chuan kalpui nei turin min ti nghal thawr a. Zana ka chhuah dawn hi chuan min ngaihtuah tlat zel. Ka nu pawh ngawi mai mai chuang lo. Hmeichhe tan mualpho awlsam zia te min hrilh luam a, ka hre zing tawh bawk si nen ka hne ru khawp mai. Ka nau nun hlima pawh a pangngai leh vek tawh a, a harh vang chi ni hrim hrim a, a tawng duh bawrh bawrh leh tawh hle a. Kei pawn thinrimna rilru engmah ka pu tawh lo a, naute laka thinrim reng chu a theih tlat lo a ni. Tunen chuan mawiin kal dawn a, chhuak tura ka insiam zo, sitting room lama ka phei lai chuan ka pa chuan a lo ti a. Rei lo te min en zawk a, TV lama hawi leh nghal daih a. Fakzuali khan min lo hruai thei thu sawi alawm, ka phone anga ka inhruai tir mai ang chu ka ti. Ti niah niahin dar zat chu ka en a, dar sarih leh chanve ri thuak tawh a. Duh aiin ka chhuak har mah mah dawn tlat. Aw scooty chu ken tir mai la, a thiante tih buai vel ai chuan a tha zawk alawm. Ka nu chuan ka pa chu bia a. Ka dil fe pawn ka pa chuan scooty ken a phal lo tlat a, chuvanga inhruai tir tum tawp chu ka ni. A ngai lo, a thiantena an rawn hruai theih chuan a tha zawk. Ka pa chuan a lo ti leh mai a. Sawi sawiin awmzia nei dawn lo tih hre chiang bawk a niang. Ka nu chu ngawi zui ve mai bawk. Ka benga phone ka chuk tuah laiin kawngka chu rawn kik a, lut turin ka lo chhawn vat a. Chuta kan ina lo lut mek hmel ka hmu chiah chu ka zak thar awn awnin ka hria. Ka phone chu ka ak tha sawk sawk a, a rawn len zan a ni ngai lo asin le. Ani hi chu dan a dang deuh a, a reh vawng vawng hnuah a rawn lang leh chauh zel a. Mahse zan in chu min ṭhawng khawp mai. Zan in hian tih tur tul deuh te nei em? Ka pa chuan a lo ti nghal ringawt a. Ka nu nen chuan Sarmama lam chu kan hawi a. Ani pawh chuan a hriatthiam loh hmel hle bawk. Aa, nei lutuk lo ve, ti chiahin ka pa chu chhang a. Chutah min rawn en ta chat a, ka van hawi sawn chiang kher em. Ka pa lah chuan ngaihsam zet hian, Noel, va inhruai tir rawh, in lo haw rual leh bawk ang a, rei lutuk lo tur, a rawn ti leh hmuk a. Ka pa hian eng nge hriat reng reng ni? Engtin nge Sarmama hi rin nghal ngawt theih? An inhriatna la rei loh teh reng nen. I ti ho thei em ei ka pa, ani te chuan tih tur dang a nei teuh ang chu. Ka thiante ka inhruai tir thei reng alawm, an harsat lo lutuk. Ka tih mawlh mawlh laiin Sarmama chuan, A ka hman alawm, ka va hruai dawn che nia. A lo ti awlsam mai a. Nelawm lo zet chuan ka lo melh a. An in nur nangin min en chhuk run thung a, ani nen ber kher a motor a chuan dun chu ka peih lo a ni e. Kal tawh rawh u. Dar kual leh chanve hmain lo haw tur aw Noel, ka pa chuan a rawn ti leh a. Sir Mama chu chhuak nghal daih a, ka tih theih awm chhun ni ta chu zui chauh a ni mai. Pawn ka thlen chuan motor a lo ti rum vut vut tawh a, awlsam taka ka pa in a ring mai chu awihawm loh zawk a ni. Ka dinna zawnah motor chu rawn ti ding a, lo chhuak loin ka thutna lam tur kawngka chu rawn hawng zui nghal bawk a. Kei pawh chu ka lo thu lut ve mai a, kan chuang dun chiah chu ka sawi fiah thiam lo, min uap hneh lutuk ni berin ka hria. A rim a na ti dawn ila a perfume hman rim chu nam chek chek chauh a, a eng ber chuan nge min uap ka hre lo a ni. Khawi vengah nge kan tlan chhuah hnu lawkah chuan a rawn ti chhuak hmasa a. Kan kalna tur lam chu pangngai takin ka sawi mai a, inbe lo tluan thak mai la pawi tihna ka nei der lo. Enge tih dawn ni lo, enge kan tih dawn? A rawn ti thum leh sup a. A lam chu ka hawi zauh a, a ni pui reuh hi ka kalna hmuna lo kal ve chu tum tak tak emaw ni le? Hna kaisang thar lawmna kan nei dawn a, chung vel mai mai chu mawle. Ka kalna tur thleng min hruai la, i duh chuan i haw leh daih dawn nia. Ka ti buai lutuk palh ang che, ka ti ta duah a, a ni erawh ngawi reng thung. Ka phone chu pharin fak zuali chu ka phone a, an awm tawh leh awm tawh loh ka zawt a, ka rin ang ngeiin an lo awm tawh a. A bial panghet Matthew-a te chhungkua hi awm thei ve pangngai tak an ni a, an in a ropuiin a lian tha bawk a, thil lawm nikhua ah pawh hmun dang hmang lovin an in an hmang nghal mai thin. An in awmna erawh fal ve deuh hlek a. Chu chu kal min ti peih lo tu ber a ni bawk. Fakzuali hian Lenpuiah min sawm ve ziah a, tul tawp khawk a nih loh chuan ka hnar fi thla thak zel. Ka bul lawka thu ngawi run pa chu ka en leh zauh zauh thin a, a huhang nat zia chu pui tak a ni. Zam lo ang deuha lan te chu ka tum nasa hle a, mahse ka zam zia chu keimah bawkin ka hre chiang. T-shirt pawl dum lam lek lek hi ha a. Light teh reuh te te an lo awn avangin a ban bul lian leh ngo mawi tawk em em chu lang chiang hle a. A sana bun te chu ta tur liau liau a siam emaw tih mai tur khawpin a inhmeh a. Dik tak chuan a sir zawng ringawt pawhin a hmel tha thlawt a ni. Thutna nghengin ka thu awn duai a, Sir Mama ah ringawt chuan ka mit a fu a. A rawn hawi fe te ni lo chuan ka thut awn deuh avangin min hmu thei lovin ka hria. A hnar ngul sei mawi tawk chiah te, a biang leh bengkawm fresh zet te chu Sir Mama nihna a ni a. A student ka nih lai pawh khan a fresh thin reng a ni. School week kan neih lai lukhum hmathlawk a khumna thlalak te kha ka la nei reng a, ani lah chuan a hmu vek tawh leh nghal. Zep lo ah chuan ka zak ru em em a, ka duh ru thin tih te hre chhuak ta mai chu nuam tih lohna ka nei ngei mai. Mahse keimah hian engtin emaw tak thawlna leh hahdam ruk riau na awm tlat lawi a, a mak ang reng khawp mai. Chutia mah en chunga thil ka ngaihtuah kual duah lai chuan ka lamah a rawn hawi thut a, phu zukin ka thu tha nghal sawk sawk a, ka awm dan leh chet dan chu van mawi lo teh thlawt tak em. I sawina lai hmun chu kan thleng titih e, a tih chuan ka hawi chhuak a, Matthew-a te in chu ka hmu zuai a, ka hrilh dan beitham teh reng nen hre sa ang maiin a tlan chu dik vek a, a mak ka ti ru khawp mai. Ka lawm e sir, i duh chuan haw nghal daih rawh, haw lam chu ka thianten min thlah thei tawhin ka ring, min ngaihtuah duh suh. Motor atanga chhuak ta mai lo chuan ka ti a, chutah a ni ve thung chuan, Duh lo ta ila, a rawn ti daih a, sawi tur hre loin ka dang der a, nui suk hian motor atang chuan a chhuak a. Kei pawh ka chhuak thuai a, a lo kal ve duh tak tak ka ring hauh lo. Sir englo, ka ti hman chauh a, i pa thusawi kha ka hre reng alawm, kal lamah ka hruai tawh che ang bawkin haw lamah pawh ka thlah leng che, a ti nghet charh a, ka sawi tum chu ka sawi chhunzawm lo chiang hle bawk. Keimah ni loin amah zawk chuan in lam chu pan nul nul a, kawngka pui bula din rualin mi rawn en a. Thawk la hakin ka kal phei ta nge nge a, kawngka pui bulah chuan kan ding dun a, kawngka chu min hawn sak zui nghal a. Ka laka chet dan vel chu ka hrethiam lo tulh tulh, inngaizawng ang maiin ka laka che ni ber hian ka hria. Inchhung kan luh rualin Fakzuali ka zawng ru nghal a, Sir Mama nen min hmu dun thut chu meng phawk teh e, a mit ko a san zauh zauh a, keiin ka lu ka thing nawk nawk thung. Min hmutu tan chuan tawng thei lo kan ang ngawt ang. Kan awmna lamah chuan a rawn phei a, ka bula ding ngawi reng zawk chu bia a. A chhan dan atangin Sir Mama chuan ka thiannu chu la hre ve nih hmel. Hria pawh ni se awm lutuk tho. High school kan kal lai chhung zawng khan a student kan ni miau a. Mahse zirlai naupang kha tam tham tak kan awm a. Min hre tawh lo pawh ni se ka dem hran chuang lovang. Lawmna hun serh kan hman zawh rualin Fakzuali chuan min kai dawr dawr a. Bathroom ah min luhpui hmak a. A mitmengah chuan zawhna ka va hmu tam teh reng em. Min hrechiangtu tan chuan Sarmama nen kan kal dun thut chu mak ve reng alawm. Khati khawpa ka vei mipa kha a ni ve a. A hun lai phei kha chuan ka classmate thenkhat te khan mawl min ti hial a nih kha. Sawifiah nghal rawh Noel, engtin nge nih theih? Engtin nge Sarmama nen sawn in lo kal dun theih? Matthew-a te nen an inchhung hauh si lo. Sawi vat teh Noel. Insum theihna tlachham ang maiin a tawng zung zung a, kei erawh ka lo thaw hak ringawt. Sarmama nen hian in lo inngaizawng reng tawh zawk a mi? A ni chiang tiraw? I danglam theih ka ring lo reng a ni. A rawn ti zung zung a, a zia dik tak a rawn chhuah leh tan dawn ta. Kan inngaizawng lo, mahse ka sawng buk a hmu tawh. Ka tih chuan phawk zet hian min en a, ka songbuk chhunga awm zawng zawng min hriatpui vek a, mak ti ve viau tur pawh chu ni. Engtin nge hmuh daih thei a? I songbuk te chu in inah awm daih alawm. Ngawi teh, i sawi awmzia chu in inah Sarmama rawn kal tihna maw? A tih chuan buk khum zauh pah hian a lo leng thin alawm, mahse a lo len dan a chhang khat lutuk. Engtin nge kan veng leh kan inawmna hriat pawh ka hre bik lo. Ka pa lah chuan a la ring em em zui. Chuvang alawm kan lo kal dun. Ka lo ti niah niah a. Sarmama nen kan inhnaih ta viau chu kei ngei pawh hian mak ka la ti ni. Oi Noel le, i dream chu thleng dik dawn ta ang. High school atang tawh a i vei ngar ngar kha nia, in awm dan vel hi in inngaizawng dawn chiang lutuk, ka hre sual miah lovang. Nui ver ver a rawn tih chuan ka nuih pawh za ve lo. Pu ber chu ka van khawngaih lawk e aw, a chang dawn ta si lo che a. Bialpa nei lo ila chuan ka nei daih ang mawle. A tih leh chuan ka nui chhuak ta hak a, min tawng el tih ka hrethiam vek. Bathroom atang chuan kan chhuak a, midang hriat phak si loin min fiam ta zauh zauh a, Sarmama hmai pawh zah duh der lo. Matthew-a'n a hruai hrang ta hlauh zawk a, chuti ni lo se chuan hreawm khawpin a awm leh ngei ang. Dawhkanah chuan beer vodka tih vel leh intur chi hrang hrang a inhung duah a, ban a innghal theih mai a ni hlawm a. Mahse zu leh kaihhnawih hi chu in ka tum lo bur a ni. Beer tih vel ni loin theitui chu ka in ta zawk a. Chutih lai chuan Sarmama phone a rawn ri a, pawn lamah chhuak zui nghal daih bawk a. A lakah chuan inthlahrunna chen ka nei a, mahse amah zawkin min thlah haw leh thlap a tum miau a. Inthlahrung viau tur pawh ka ni leh chiah lo a ni. A thutna ruakah chuan mi pakhat hi rawn thu a, min en dan vel chu ka duh lo kher mai. Min en reng hnu chuan mi rawn bet ta ringawt a, mahse ka chhang lo chiang hle bawk. Min biak dan chu pangngai deuh hlek te ni se chuan ka chhang ngei ang. Ngaihkawih theih tur leh hawihhawm lo takin min be tlat a, ka tan chuan chhan chi ni lo a ni. Dawhkana beer chu kheuh hawngin a in ri khawlh khawlh a, a zam loh dan em em chu mak ka ti zawk. Ka ban rek a zut zauh pahin min rawn be leh a, ka awmsawn chiang teh e. Then thaw hian beer chu min la inkhum ham ham a, kei erawh ka ding tawh thung. Vawi leh khata thutna chawpin chu pa chu tawlh hnung dawr a, vawi leh khata thutna chawpin chu pa chu tawlh hnung dawr a, Sarmama hmel ka hmu zui nghal bawk. A lo luh lai reng ka hre lo. Ka lamah chuan a rawn kal phei hlawk hlawk a. Ka kut chu hum chatin pawn lamah min kalpui a. Kei chu min kaih ang angin ka lo awm tawp a ni ber. A pawh len dawr pa lah chu tawng pawr tawlh tawlh a, midang chuan keini pathum chu min en thup ta mai. Kawngka pui lama kan kal lai chuan hnung lam atangin Sarmama lu chu beer bur hian a rawn vawm leh hram a, lehhawi a tum rual chuan a banah ka lo hmer a thuai a. Min en chuk run lai chuan lu ka lo thing nar nar a, ngawi rengin min hruai chhuak zui nghal a. Motor chhunga min thut luh tir lai te chuan thinrim tih hriat tak hian a awm a, a thawm chu na hle a, a rawn thut luh ruala motor kawngkhar a khar ri bur te chu ka phu zawk thei. Lungawi loh hmel deuhin min rawn en a, ka hlau lek lek zawk a ni. Vawikhat mah kha ting mipa bulah khan thu tawh chung che, a rawn ti ram hmuk a, rum zet hian min en ran a, engtin mah ka chhang let lo a, motor steering a chum ri pawp chu ka phu zawk thei. I hria em? A rawn tih leh chuan ka awm a nuam bik chiah tawh lo. Ka duh thu a thutpui pawh ka ni bik hleinem. Phone bia in kalsawn daih lo se chu kha tlangval hawihhawm lo zet kha ka bula rawn thu tawp nang. Min hruai haw dawn nge? Vin deuhin min tawng khum reng dawn. Lungawi lo ru tak chuan ka ti ve ta salh a. Ka kut chu na zetin a hum ngawt ngawt a. A thuhnuai a awm ka nih loh bakah min vin thei ringawt a ni bik lo. Min chhang mai rawh Noel, ka thinrim chhan hi a awm tih hre lo ami? A rawn ti leh a. A aw ah chuan nel awmna pakhat mah awm lo tluang zel a. Ka thinin a tuar ta bik lo te pawh aniang. Min hruai haw kher a ngai lo ang, midang pawn min hruai haw thei reng alawm, tih leh motor atanga chhuah chu ka rual nghal a. Matthew-a te in lam pan chuan ka kal phei hlawk hlawk a. Vawi leh khatah tha chak zet hian mi rawn chelh a, ka ding chiang hle leh nghal. Min thlah rawh, ti vin thawtin ka ban chu pawh thlak ka tum a. Ani lah chuan a vuan nghet sauh thung si. Kan sar lo ni tawh thin mahse thuhnuai a awm ka ni lo chiang emai. Ka thing thla dawn hi ni hrim hrim. Min thlah rawh sir, i che dan hi mawi lo tak zet. Ka aw chu hma aiin tlemin a zuai deuh tawh a, phih thlak pawh tum ila, ani ang tha chak lutuk vawnna atang chuan ka phih thla thei chuang lo vang. Ngaithla teh Noel, ka lakah hian thinrimna chhan tur pakhat mai nei lo, midangin an hruai haw lo ang che, keimah chauh lo chuan. Tipah chuan a lamah min pawt hnai dawr a, ka kut lehlamin a awmah chuan ka nem deuh rawk rawk a, min chhuk melh chiang hle bawk. Nang pawn ka lakah hian thinrimna chhan tur i nei bik lo, tiin ka lo chhang ve a. Kan indin hnaih tha tawh bawk a, ka tawng ring lo khawp mai. Engtin a mawni tak hian ka la zam ru der der thei. Nei chiang e, zu rui mai maiin ngam tlak tak an be thei che kha, ka tan chuan thinrimna tham a ni. A harh fim lo leh nghal a, engtin ngei ban te kha i zut tir theih? A tawng dan atang chuan engkim a lo hmu vek tih ka hrethiam ta mai. Nangmah nih kha, chhuak daih lo la chuan ka bulah rawn thu tawp lo vang. Min biakna kha pakhat mah ka chhang reng reng lo. Ka ban ngat phei kha chu rawn khawih dawn tih ka hre lo hrim hrim. Tiin ka lo chhang ve hlak hlak a. Duh tawk teh ang, ti supin ka bana chelhna chu thlah dul deuh a. A merna thawkhat bawka sen vek thei mawle. Ni e duh tawk ang, i laka insawi fiah chiam tur pawh hi ka ni lo, tih leh ka kut chu phih thlak ka rual a. Ka ban rek chu ka tuai zawm zat a. Zep lo ah chuan a na lo miah lo. Mahse na tak tih tur erawh a ni chuang lo. Ka hmer na mah mah mi. Min ngaihtuah hmel deuh hian a rawn ti ta ngei a. Rum zetin ka melh chho ralh a. Chhan pawh ka chhang peih rih lo. Ka lung a ti awi lo ve thlawt a ni. Noel, ti pah chuan min rawn sawi deuh nawk a. A nat lo i ring a mi? Ka lo ti vin that a, ka aw chu nem lo hle a, ka insum hman tawh lo a ni ber mai. Chutianga vin tak tur chu ka ni miah lo, mahse tunah tak chuan kan sar a nih tawhna te chu ka theihnghilh rih te pawh nia nge. Min hrethiam teh, ti supin a awmah chuan min pawm bei thlawp a, tal chhuah ka tum rualin min kuah nghet zual sauh a, a hnuah phei chuan ka tal buai duh ta vel lo. Ka tih theih awm chhun chu rim hip luh vawng vawng chauh a ni. Kan inkuah takah chuan zawi zawiin ka lungawi lohna te chu kiam ve tial tial a. Ka thinphu rang tawlh tawlh bawk a. Kuah let tur a ni em tih pawh ka hrethiam lo. Ka nawm dan chu dik lo tih ka hria. Ka zam rualin nuam ka ti viau lawi a. Ka mumang thlenga min chenchilh thintu mipa nen kan inkuah mek chu ni si. Chu pawmah zawkin min kuah hmasa leh nghal. Keimah chuan lungawi lohna ni lovin mak tihna leh hahdam ruk riau na hlir a awm tawh a. Sawi tur ka hre lo lutuk chu ka ngawi kar ringawt. Dim te hian a taksa atang chuan min nam sawn a. Ka zak thar ta lutuk chu a hmel pawh ka en ngam leh lo. A awm zawn vel ka en loh leh a dar vel chu ka en daih a. Hmun dang hawi tum hram hram mah ila kan indin hnaih tawh lutuk a, ka hawi sawn thei der lo. A huhang chu ka sawi fiah thiam lo, na tak a ni. Rilru fim ka pu tawh bawk nen. Zamna men loin ka zam a. Han kalsawn ringawt dawn ila min la chelh deuh tlat bawk si nen. Sawi tur leh awm dan tur a van vang tak em. Kan haw tawh dawn em niang? Aw dam zet a rawn tih chuan rang zet hian ka en chho a. Che chhuak thutin motor lamah chuan ka kal phei nal nal a. Motor chhunga ka thut luh hnu thlengin ka thinphul a rang zawt zawt thei. Rei loah hmel ka hmu zui nghal a. Ngawi reng hian a rawn thu lut ve mai a. Kan tlan chhuah hnu chuan mi rawn en leh zauh zauh thin bawk. Kei erawh ka kun deuh tlat a. Ani nena kan inhnim hnai ta lutuk chu a der pawn ka ring chhin ngai lo. Ka kut chu kut lum nuam tak hian a rawn si a. Chu chu tu kut nge tih ka hai lo. Sir Mama kut ngei a ni. Ka laka awm dan chu ka hrethiam lo tulh tulh a, a hmel erawh ka en ngam tawh rih lo thung. Motor gear a khawih rualin ka kut chu ka la san thuai a, ka kawr chungah ka thun titih a. Ka chet dan chu naupang chhia hle mahse ka tih ngei a ngai si ni. Mi rawn en leh zauh thin a. Ka mit sirin ka hmu reng bawk. Ka hmu tih pawh hriatthiam vek ka ring. Kan inkawt kan thlen chuan chuk nghal mai ka tum a, mahse motor kawngka chu ka nam hawng thei mai lo. A lock tih ka ring thiam nghal bawk. Engatinge hetiang hian ka chunga i awm char? Ka ti ta nge nge a. Min chhan tum loh hmel zetin hma lam a en char char a. Keipawn motor kawngka chu nam hawn ka tum zui ta bik lo. Awmzia awm lo tlat a ni. Ka lakai chet dan hi a mawi lo hle ni sir. A chhan ka hre bawk si lo. Hetiang a nih chuan kan in a lo leng tur pawn ka duh chiah tawh lo che. I student hlui ka nih vang maiin min zuam a nih hmel. Ka ti nghet leh charh charh a. Chutah min rawn en chiang ta hle mai. Kawngkai lawkna hi phelh la ka chhuak duh tawh. Ka tih pawh chuan a ngawi reng bawk si. Ka tawng zel mai loh chuan kan thu tlaivar thei mai ang. Motor chhung boruak chu nuam hlawl lo. Keini pahnih hian sawi dun tur kan la nei. Mahse zan inah ni lo. Pangngai zet hniam sut chuan a rawn ti a. Ka bula kawngka chu ri khep a, a lock tawh lo tih ka hre chiah chu chhuak rang tak ka ni. Engmah sawi dun tur kan nei tawh lo, lo leng tawh suh sir. Kalsan ta mai lo chuan ka ti leh hram a. Nula puitling ka ni tawh a, ka duh ru ngawih ngawih tih hriat vang maia inzuam tir ka tum teuh lo. A lakah chuan hawihhawmna ka chhuah hman tawh lo a ni ber. Inchhung ka luh chuan ka chhungten min lo biakna pawh ka chhang tha duh lo a. Room ah ka lut tlang nghal daih a. Sir Mama hlir chu ka ngaihtuahna a awm leh reng ta mai. Engvang min kuah ngawt kha nge ni ang le? Kan vawikhat inkuahna leh insikna a ni a, a chiang tha bawk a, ka zam ru der der chu nih kha. Chhan awm lovin min kuah lo tawp ang. Mahse min kuah chhan lah hriat theih mai a ni bawk si lo a tin ni. Awle ka ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni leh ta sela. Min ngaithlatute zingah kan channel la subscribe lo kan awm anih chuan khawngaihin min lo subscribe ve ang a. Like leh comment kha kan lo hnutchhiah leh vek ang a, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.